tuna hianin ML kan ti Mobile Legend emo PUBG emo khel du si in Google atanga download ta update renga ya khami buai thlak tak and solve dan kha kan lo endoni ama sabera chuan Google la in lu tho tho ngai ta Google Chrome in lu tanga Google Chrome khan tep ti hin tai panga in search anga chu apps tikhat angania tuna Play Store kan nei lai a phone in ron chom Play Store ang tho hi ni ta ma se Play Store hin search tur om lo ta Google atang in download anga chumi apps chu hetiang hian tep ti hi lo omanga chuanin chumi tepat hemi apps a hian lu tanga chunga hian games in duang kha a om ve vek ta ni chuan hemi tep a thatna chu enge tuna hian Play Store vela hianin Mobile Legend emo PUBG mo mu turom to lo hrem ta India chuan an ben vek to wangin chuan ta hi chuanin tian game kha engpo antina Mobile Legend te lo khel duin lo install le du taila Mobile Legend lo lang hal ta Mobile Legend ti khan hei install du chuan ti khan download khan ni le mai ta olsam ta chuan update pon automatic in update vek to mai ta hemi tep sa hi in install chuan katina ni cho in install lo chuanin omjiom chong lo ta Google atangin ti that rangai don ta chuanin a search na te in lo hmu lo ta kin heta hian a search na hi asir kil dinglam pa hian om ta mu har ve do ta advertisement hi lo om ve do sek ta chuanin ama sabera chuan hi Korean version in om vek don ta ni Korean version in language hi om karinga in download tira chuan hetlaya velam pangkil sanga hianin space suit helmet alo oma hei ke mani profile ang khani ve a ta hian setting a in lutanga setting ti bekha chu Korean in om chong lo nga ta hianin general an lutanga language oma ta han English in danga hei tuna ka dang hian in danga chuan engkim kha advertisement local vel poha Korean ni to lawin English in aron kal to doni chu enati no ma ti hadam ver mushima han soitel nia chuan Korean version a om vek a om pohan apoina om chong lo ta bona tur om chong lo ta hei home video ti vel chu English vekin tirna helai a hnuai bar phei engte chu English vekin lenziak thota chuanin home a hianin entina Mobile Legend te po Mobile Legend ka ti nge PUBG lo install du ta PUBG ti khatien chule nga ne meya har salawa KR version tuna chuan he lo lang hal ta KR version mo global moi khel du chuan PUBG ti phan start han search la chuanin alo om don hei achung pera hian KR version oma chuan noi chen global om vele ta chuan light te po om vek ta om vek ane mei PUBG chu aya chitang kha om vek ta ni du ber kha download kha ni mea har salawa chuanin kami kha I game kha Google atanga bul tanga pa update rengai to lawin update om ni a hria chuan entina na update kha automatic in loin update lawai hria chuan tep apps a hani lu tanga heta my games a ilu tanga install to sa hawa khanin tin na hei PUBG Korean version ke ingalo install to sa a ta chuan open ti ai hianin download tin lo om meng update ngai chuan in download anga zo ni mai chu ni mai lo tang kai pui ve ngai ka bei sei lo me